buồn mun mikol pasal tha ran chewa bung som ni pani na ziak tu zela boy tlung zanria an han ai kham chuan khotin valu pa le pasal tha te chu an local khom sanga lalnu chuan pasal tha le valu pa local khom te chu lim takin alo chhon zela tlangau pa hne na chuan khaile pasal tha te chhol hal handom nan hian rapsanga kabel khi hanchoi thato a han ti chuan tlangau pa chuan hanchoi thla in don fungnen chuan a han chopa pasal tha le valu pa ten zu an han in don chok sap nu chuan lalnu chu lo ding chuakin o a han thian ra ka akut le lam thim lama ada ero chuan ran chewa kut chu a chel ran thunga chung pasal tha hu hang nei na tak te le khosan valu pa te ma meu chuan nula tuai tir lo thei lo na awanga khotlang ro rel na a chunga lo tla chu a ken ko nge angai si a chu wang chuan hemizan zet hi chu a hun ton toa mi pa ma ala zam ber truman hil mai ran chewa kut khal niap pa chuan o han thian le kharin o le tualte valu pa te le pasal tha te thingka valu pa te le pasal tha te buan mun pasal tha te le valu pa te u in chunga hian lom na soi sen lo le kan rul sen lo tur chu ka khuwa le tui chunga in ron lan tir hi ka valom em vele heng ka kho chunga thleng te hi tu khuwa ma a thleng ta na duam lo ani a heng khuwa te chunga kan u naw te thi sen phu ba lak dan tur hi eng tiang in nge rowin nei le tin ka kho thut tur hi hei ke mei chom nem le pasal tha ming cher nei lo tan chuan an opchi zia za ni in alang lova he ka kho chung chang min rel pui tur hian lal pali ka cha lamkal te ni min khan tu ma riat lovin katir liama chung mi tenen chuan ke mei chom nem tak khuale tui op dan tur hi nang ni nen ko kim takin kan rel tlang ang chu chung khuwa ka cha te chu in kholal te theu ba ka hian khokon lal sai ka pa thian pa khuwa mi katir tel boka a pasal tha khual thang pasal tha khar lian apo aron tel nge ka be seya ma se hi ka han soi tlang lo anga he ka pa thian pa kho pasal tha khar lian hi ke chuan kanel hau lova chu wang chuan alaka bengle mit min lo chhit puyang cheu a han ti chuan valu pa te le pasal tha te chuan khar liana an han ti sap loma he pasal tha hi pasal tha mit ler tak mai le huam hap tak mai lu sei pasal tha ni ve apo a moi lo ani miu wang ani a heng te awang hian he khuwa khokon khopon riat a hlowa khokon lal sai ka papo hi alar pha re ngani lalnu mel tha in chutia asoi du te asoi zo lama chuan khaile pasal tha te le valu pa te le ka upa te khan kan ngai dan han soi tlang ang miang a han ti zo chuan a thut na han thu chi chu azam lutuk chuan ran che wamal pui lian vong la mai sek phiar fat mai chu a rom ton chu ani ber mai ran che wa chuan lalnu mel tha iti thalu tuke kha ila ma chon fo tur ani hai sun se tia abeng bula aron phun sap chuan a hnem songin a thlamuan songin a hial maya ran se wamal pui ku aran chung chuan upa tele pasal tha te chu a han mel kual dan mai chu chung tlang wal tele pasal tha te po chu an jam ve tho mai a chan chu mitorot tu khum rual lo pasal tha ran chewa abula a thu wang mai chu chung pasal tha te chuan chu pasal tha hu chu an zo bik tlat lo chu ani ber mai valu pa kai le na chuan tu mai in trong che lovin an ngoi rei talua ti dewin ka u te u ka pu te u nau pang berin ka han ang mai ange o khokhat valu pa nei na ngin ka trong kau che min lo ngai thak sak ram don nia a han ti de chuan an bo ruak rit ru tak chu aron thak dang lam ta hreta valu pa kai lian a chuan lalnu zom le mel tha
hei hi ka han pau pui ve mai mai ange kholi lal te lo thlen huna chuan i khotlang chung chang chu kan rel tlang tura ngai le ta jok mai la tuna ta ne ro chuan eng tin nge mel ma te kan nor le tang tin eng tin nge hei nu nau chen na in nei lo mi in om ang anga in ek chebeng te hi an chen na in tur kan puang tia hi chuan ti hian i han thlo thing tuk chor mai te ang o a han ti chuan valu pa te le pasal tha te chuan chu valu pakam chuak chu atul dan anga chiltum ran chuan o an thian ta sang hlom ti lalnu ina han mu chuan a tho huai maya thuan han khel fe nuwa chuan thingka khowalu pa chuan hanui chu chuan kha kan lalpa ti in ran che wa chu a han ena lalnu mel thajak lutuk chuan ran che wa chu sikru nok hiela walu pa chuan nui hai pa chuan kan lalpa ti mai cheila i huat thu omlo tu ranga ila thuan soi ve te reng a han ti chuan ran che wa chuan a khaya ke no pangte hi rualu te kara thu tha han phu tur zu shabik sui ma se kan walu pamin som na za om takha ti hian ka han soi ve mai mai ange o a han ti chuan a thu chuak chu an lo ngai chang thap maya ti hian thu aron soi ve ta dap maya kan nu nau te chen na tha nei lova kan ramut san chuan kan ril ru anuam don chuang hau lo maya chu wang chuan an chen na tur in hi hei kho chung mai chia te nen hian han sual lo mai la chu mi nuwa kan lal te lo thlen huna kan chet chua dan tur chung changa chuan kan lal te vek thu jam kan zu tlang mai don em ni tha in ti tlang emo chu tha in ti a thu le a han ti chuan walu pa te le pasal tha te chuan pasal tha ran che wa chu rem ruata afin an khal lo hle mai ti an hre ngal thuaya upamin chu lo ding le in han then sak pa chuan khaile kan pasal tha thu soite ka han ngai thakuala hei hi kumbi chin tam berle lalnu mel tha in ka kuta ada in thu khai khoma la khom tura min ti angin pasal tha ran che wa thu soi kha adikhle maya adang kha kan nol veke kan ti na anilova atul hun angin in thu soyami in ralrel na fing tak te kha kan la tangkai pui vekang mi pui tling tak kal khom kan nia kan thu kan in za sak tlang anga chu kan chakna nar turani ti hi kan hrengreng turani a han ti chuan pasal tha te le walu pa te chuan an upathu chu an zom tlang ani ti hriat takin lu an lo bu ngau hloma heti lai me khian sukte pasal tha halian khu pa chuan zamuang lal fan mel tha an run truma an humi lo kha angaya tha thei tlat lo maya chu wang chuan tlangwal somriat vel ruain zamuang kholam ron pan ve me kin akara zanli an ria zan chuan zamuang ram le thingsai kho in kara an riak chu thingsai pasal tha hual rowa chuan aram wakin lo mu in kholama ho ngal nalin thingsai kholalpa chon kunga a han riat tir chuan lalpa chuan ngai tu arun runin khaile kan khobe tu man ni emoni lo emo an sin lo en thazel turin pasal tha inaw te mi panga ruin chuak ta la faisa tam tak nen che chuak ang cheu tin khodang be an lo tum ta ani po in tlan khal ula chung khuwa te chu lo hriat tir lo kang cheu ti in thu wa cha khothim ma deuh chuan thingsai kho pasal tha le anaw te mi panga chuan chung sukte tlangwal te chu an pan le tawang wanga sukte ho an riana atanga hlalote a chuan ria mun khuar ve in sukte ho bi turin mi pahni anda boka jingkol lo en ve le chuan sukte ho an kal le chu an zui le tangat ngata chung sukte ho win zamuang khua an hoiti an han hriat ve le chuan rang takatlan khalin zamuang kholam chu an pan tangar ngara tlaini tlak ma deuh chuan zamuang khua chu an lut ta hlol maya zamuang kho chung an han lut chu tlangwal rual ral thuam nena in pe thlap mai te an han mu chuan thingsai kho pasal tha chu a tho huaya
khong e lalpa hi muwatang u ti in lal in lam chu anaw te chu apan pui thua ya lalu ka ran se wale lal nu mel tha le ngur lian lo thu ten alam pana tlangwal mel an la mu ngai lo te an lo kalan mu chuan ran se wa chuan ngun takin chung tlangwal te chu alo chi ran maya chung tlangwal te zinga palian tak mai thuam fam kim in bel trap mai a han mu chuan eng thu nge an ron ken om chu a hra thiam hal thuaya lalin chunga chuan lut thuain aral thuam chulak mai thein a han in siam ve ngal thuaya ngurlian a po chuan hra thiam thuain lalin chunga chuan lutin fei lal banglai mi chu lak mai thei turin awa siam rem thuaya chung tlangwal ten lal tual an lo thlen chuan lal nu mel tha chuan dam thlap maya ongai no be na mai chuan e khai tlangwal te u kha in local na hlabokang mo eng thu hlange in puan in ron ven nan tak chu ni le alo tidam dia ya chu o chuan an ha na te chu chok huain an hre hiala thingsai pasal tha chuan an ma ni lo be tu chu a han ena lalpuana sin tlat mai chu a han mu chuan makati hle maya maktimit meng langreng chung chuan he kholal pa hi kawahan bedu em o in remti emo chu ati lai chuan ngur lian a chulo tongin pasal tha tuna i ma ding hi zamuang lal chu ani to hi a han ti chuan thingsai pasal tha chuan tlangwal eng thu ngei soi chu ti in aner soka a mela chuan chu thu a oi lo na le in ral rin namit meng chu alang nga la san se wa chuan alo mu mai hau lo odam thlap hian pasal tha in thla dul ro ka thian pa thu soi kha adikani helama lo ho te un in thu chulal in lu puya nga ya nei chu tin lal nu chu han mel rala lalin chungan lu chuan lal nu chuan kha arem re ma lo thu tu tia thutna ko mu lai chuan in chunga lal upa te hello om chuan thingsai pasal tha an han mu chu makan ti hle maya upakap khu ma chuan thingsai kho pasal tha hual ro mewin kan lal in aron thleng chu thu poimo taka omani ang mo hei kan lal chu a ma mi kan lal nu pa te fanu nei chun kha ani to ti in lo hri emo chu a han ti chuan thingsai pasal tha hual ro chuan chu tak chuani ka boina chu eng tin nge heng thil hi ain her chu a han ti fak mai chu chung thila chuan diklo taka thil ti a omani ngat chuan chu pasal tha dik na ngai na mi tak tran pui ngai ta tran pui thin tu pasal tha ani na chu alang ngal panga upamin chuan an khotlang din hun chu abul re ta tanga a han soi meu chuan pasal tha hual ro chu ameng thip ta khai mai le mitenom ho mo ni le ti in lal nu le lal in chunga om te chu a han en kual dan dana lal nu kianga pasal tha ti hriat tak ama lo mel khieu tu thuam danglam tak in bel chu han en wangin thil hriat chu anei ta phut maya ran chewa ti in a phun chuak ta hlol mai le ran chewa ero chuan mel danglam hau lo chuan alu alo bu khum hau thunga hual ro chuan zamuang khuwa man mo phelenga anron lu chan a han sei chuan lalin chunga re ta thap mai le ran chewa chuan tlang au pa chu enin iti tu ri hriang chu mo thut khom thui kan ngai ani chu lalnu engai ngai dan a han ti chuan ran chewa chu lalnu chuan amit meng moi taka en chung chuan ka pasal tha I thu le heng ral rela zong ka voi khat na tur ani a in kianga lo thu in ngura nen hian bul han tran ula in tong kau chele in thu zama tangin kalo in zir thunga nge a han ti chuan lal upa te po chuan an pompui hle maya luan lo bu khum ngau ngawa ngurlina chuan rapsanga thathum bel chu choi thla in kaile pasal tha te u kan ta na in ron in pek na te hi kan hil to lo nge ti in han chop saka lal upa te le pasal tha te chuan zu chu khonin an han bur ngar hloma valu pa te le pasal tha te an ron thlen kim chuan pasal tha ran che wa chu han dingin khaile hei kan pasal tha hual ro wa hian kan thu chu han soi le te se a han ti chuan pasal tha hual ro wan thu a han soi zo chuan
pasal tha te chuan hual ro chu lom thu an thil hnuwa upamin chuan khaile heng ral ron kalme te hi engtin nge kan lo ma chonang le a han ti a ral rel chu an han tran ta pasal tha te du dan chu han ngai thlak nu chuan khua atanga hlavak lova lo chan chu fu in an hreta hloma ran chewa ho chuan tlangwal zarwal vel chuan then mun muala chuan zamuang tlangwal te kai hruaina hnuaya tran mun lo siam tur chuan an chuak zui ta nga la tual te tlangwal te chuan khuan lo ngak thunga then mun mualan thlen chuan khua po chu atlai to hle maya ran chewa chuan aram om dan a han thlek vat nu chuan an tlangwal te tran mun tur chu a han rem zunga ran chewa chuan ramri lui lama tlangwal somvel atir thunga an nin thu an ron thlen vele an lo in rin ve thei thuai don awangin ngai ngam tak chuan an mut san ta thuaya zingkol lo en chin ma deuh chuan en thatura an tir tlangwal te zinga pakhat chuan tlangwal te chu aron fin le taroi maya sukte ho chu anom hlato lo ti thu an han riat chuan lu sei tlangwal rual te chu an in sing sata sung mai le chung sukte ho lo thok chuak te chu tu ma in han chua an tum hau lo pasal tha te chu pol li la ya in thenin chung pasal tha pol ran te chuan an mel ma te chan chunga an ron lu kim huna chau thal tha tur ani thu an soi nu chuan sukte ho lo thlen ngak chuan chunga chuan an thungoi ta duk mai le tuk chuan ei hun vela chuan pasal tha ti hriat takhian sukte ho ma chu ron hruain aron kal thau maya mual zamla ya tanga zamuang kho nai lam khana in her atum lai tak chuan ama chuan pasal tha ti hriat tak lu sei tlangwal dang te in thuam dan anglo taka in thuam chu lo ding wangin sukte pasal tha ma hruai tu in a han mu chuan ding chotin chu pasal tha an kong dip taka lo ding chu ngun taka mel wang chung chuan nawa tungei ni kiangro ka kalna turte ron dip ngam chu a han ti fiak that maya ma se chu lu sei pasal tha chuan nui sak pa chuan sukte ho kiang jok ro u zamuang kho chunga in kut thlak voi khat po du tok lovin engwanga lo thok non le nge in ni helai huna hian thi vekin cha ka ni lo chuan in hulama kir le to chu in pangdam na ani nge ka be sei pui boka cheu ka thu in oi lo ani chuan chin thlen tura khuwa thleng le tur om hau lovin kan nuai nge yang cheu chu in thlang ani le tuna hian kan ti ngal bokang hual be vek in ni to a chet lak tum hau suang cheu a han ti chuan chung sukte tlangwal rual te chu an hoi phok tlang nge mai le an hruai tu pasal tha lian khu pa chuan pasal tha kiang mai ro nau pang lu khai chu ka hre ve nia a han ti chuan ran chewa chuan pan hnai salin a han nui saka pasal tha chumi ti tur chuan i du chuan i chemi chu theyang chung chu iti vairo chuan lu sei tlangwal rual ten inaw ten en lam hian an chimi vekang cheu zamuang lal nu mel tha chu ron to tum le to ngai su in khua let le ta ula lu sei tlangwal rual ten zamuang khomi pui thi sen phuba kan ron thin hun tur cheu atan lo in buat sei jok ta ula in nun khua sei zo nge yang chu i du lowa helai huna hian chet tho in du zo kan ni le in du than na chu ke ni lu sei tlangwal rual te hian kan pompui em ang cheu a han tia chu sukte pasal tha chu athinarim nge mai le nawa tungei ni a hauzang pasal tha lian khu pa ma hian chung thu te chu i chak chuang ngamamo ka ma hian i ding ngam ngu te mo chu heti ngami ma chon ngam tur kho pa pasal tha chu tu nge moi ni le a han ti khuya ran che wa chuan tu ka ni i hredu ani chuan ka han thrilang che buan mun lal sa thianga pasal tha phothi rafapa ran che wa ka ni e a han ti chuan chu poi pasal tha chu ameng ko ka ading char ot mai le ran che wa ming kher zong a lo hrena meu mai re thei tele
tran pui ngai te ta na pasal tha chu alo hlo bi khau lo makti mel ta ka ran se wa chu en chung chuan nang hi helai huna hian engti tura local nge ini a han ti fiak thata ran se wa chuan ele in khonwei chimit turin ke karon pen chuang mole in lal suak sual tak chuan mi pui nu nau te po dim lo le khongai na nei hau lovin in chunga hriam lek lo te po in thata chung in tha tak te thisen au thom chuan kabuzola ka om minron ko chuaka an thisen phuba kalak ma lo chuan ka top san don lo bok ti thu a han sei chuan poi pasal tha chuan ani anu khonge i han in thurang miang a han ti a ran sewa chuan nui sak pa chuan niang miang ti in ring lau mai chuan lu sei tlangwal rual ta u diglo ta ka che tum anom chuan ron kap tu to pang chau an ho tu pa chapau zet hi ka han fiam lokange a han ti lau pa chuan a chem le a hrei te chu a han phora chu poi pa chuan chu tlangwal chu buan mun mikol ngei ani a chiang ta hle mai le ma se a lo chau to na chu suit le thei ani to der si lova mi chapau le trong chak tak chuan a chau lo top tur a chau ti a in hre chiang hle mai a chem chu sukte pasal tha chuan han vilik zau zavin naupang ilulak ka hre don hau lo ti hriang cheo a han ti chuan ran cheo chuan lo nui varin a kutina han huya pasal tha cheta che thu chawa huai san hian huai san na tak takan nei ngai lo vania han che tele kalo ngak renga che i ma a hi a han ti chuan sukte pasal tha chu aron zuang dok zok maya ran chewa chu a in ring lo tur anga in aron chuksa fur mai le ma se ran chewa chuan a chem a lo dang le vin chu pasal tha perlet le chu among tama chuan a chem phek lam chuan a han hem thlor maya sukte pa chuan among tam chu tuai vatin ran chewa aron zuan le chia nungzanga alo hem ri le thlor mai chu pasal tha meu po chu a chieu thot mai le ran chewa chuan pasal tha I tumi thele tran han la le to a han ti chuan chu sukte pasal tha chuan khuwa mu mal meu lo khop chuan aron bo ta buan mai le buan hun pasal tha ran chewa buina khop chuan chu pasal tha chuan abo hlei theilo ti hriat takin ran chewa chuan among tamate a hnung zang lama te chuan a chem phek lam chuan alo hem ri le thor mai thina nui sang chung chuan pasal tha I tumi thele ti in alo nui ver zel mai thin si a chu pasal tha chu atal boi tul hi ani ber mai ran chewa chuan khayo pasal tha ke ve o ti in chu pasal tha chu a han zuan ve ta zok mai le chu pasal tha chu a kat dor chu ani ber mai chu tiang ang renga pasal tha cherang le in tha zo alam hungai hau lova chu tlangwal chuan adu huna alu asat perlop thei ti la a haina heklo chu chuan ati thin urtul tul mai bok si a chu tiang ang renga ama tham lo tu ala tong ngai hau lo bok ran chewa te in be chu an lo en tuilu deuh hlek nge ni sukte ho zinga tlangwal pakhatin ran chewa ka tuma athala alo tin khau mai chu ngur lianan a han mu thut chuan atlai ta chu poi pa chuan ran chewa chu aron kap ta fur mai le lu sei tlangwal te an lo ip cho ya ran chewa rok zona thal fang ving phei puat mai chu ran chewa chuan amit sira lo hu in a hreite chuan rang tak mai in chu thal fang chu alo dang lew zoka ma chon pa poi pa o ma chuan thal fang ran chewan adan lew chuan aver ta sot mai le chu sukte pa din choi rual chuan ran chewa chempui chu a han vai phele zoka chu sukte pasal thalu chu aperlop maya chu mi rual chuan silai ron puak tuarin sukte ho chu antlu zoi chu ani ber mai chu ta le lu sei tlangwal rual te thin rim chuan an silai chu da in an ron bo ta hum maya chulai then ngoa chuan patling in sual thom le
natur tre vong thom chuan a khat zo ta buan hun tlangwal rual ten mel ma te thin rim na thin lung nen an han bo zat chu arap thak nge mai le poi ho po chuan lo do mai tum hau lovin lu sei tlangwal rual te chu an ral thuam nen chuan an lo bo let ve pop mai bok nen chulai ngo a chuan patling an han in sam thom meu chu arap thak nge mai natura chiu vong le patling hliam pui tuar thi sual lo trap pur tok anom bok nen thi century mi tan zong telve na chi ani lo chian zia alang chiang hle mai valupa kai le na chuan lu sei tlang wal te u tu ma kha zu a hlek su ati tur maya chuta ran che wala angur liana an han che tak zet mai chu a mu nom nge mai le buan hun mi chak kulala chuan khek ruai chung chuan atal tum chu avai fur mai bok nen chu tiang reng a in be na rap thak chu ala om kher om love ti thei hial khop chuan chulai hmuna chuan tlangwal thalai te nun cha sak an ni a chu in be na chuan hriat reng a hlo nge yang le buan hun tlangwal te le thingka tlangwal rual te chu ral be voi khat an che chuana ani lo bok nen atha khong thei angber tur chuan an tang thiam em mai bok sia suk te ho chu an hruai tu khau zual te an han tluk tak phaka chuan zam na thin lungin an thin lung aron lu ngal thuaya chung lu sei tlangwal te khongai na nei to hau lo te chu tri na in an khat zo ta chu chuan an set ati khama rei han tang thei an om ta hau lo mai le suk te ho an han tluk zo meu chuan pasal tha te le valu pa te chuan khai le kan thian thi le hliam te hi I han fom kho mang u miang an han ti ta ka chuan buan mun tlangwal rual te le thingka kho tlangwal te chuan an valu pa te thu chu zom thuain an thian nun chan te le hliam te chu an han vai kho thuaya silai fungsom ni ngot suk te ho ku ta tangin an la bok nen ralak thil te chu an thian khom hun ngak te ne na in sem vek chu an valu pa te le pasal tha te thutluk na ani miu awangin tu ma in an du danin an lak dar chu valu pa te chuan an rem ti hau lova an ha zual pui a han re hnu chuan pasal tha ngam to na chuan khaile kan ral tha te lu kha han tan ula chumi hnuwa solai luya khan kan in silfa yanga kan hliam te le kan thian nun chan thei azon na kan siam zo huna kholam kan pan ve to don nia a han ti chuan tlangwal te chu an han phesang sanga liam tuar tlangwal som panga le nun chan mi som te chu an zon na te an han siam fel hnu chuan an pialok kora chuan an han in silfai zet chu kor tui chu a sen ngui thei hiala valu paten chofak an han rot chuan tuk thuan an eilo ti an hreve chawa ril trampo hello khopa chung lu sei tlangwal ten mel ma te an han nor zet chu an chobar lai chuan an nui ti tam tuwa atang chiang hle mai le ngur lian a chuan kula mel ma te han bo tak mai kha chu se pui chai poi ang kati a han ti chuan an nui dar maya kula la chuan atal tum num hlur mai chu han enin thuak per chuai khopa ka vuak te kha chu biak tla kan om lo te ang chu an ti chuan an nui dur maya valu pa kai le na chuan khaile tlangwal pakhat kha kholam panin kalta la lalnu hena hlotlin na kan chan thu le ropui ta ka tlangwal rual ten kho chung ron lu kan tum thu han soi to a han ti a tlangwal pakhat chu kholam pan chuan atlan liam ta thuaya ni alo in hertak hreta chuan valupa kai le na chuan nukul travin khaile hei kan lama khuanu atang ta ni himo hei ang reng a hlotlin na thin lung hne tu hi kalatong ngai lo tu na tang chuan zamuang kholal nu ming hi athang to anga asak minga khotin lal lavin khurmol rose a han ti chuan tlangwal rual te chu an ho lua maya valu pa vek chuan khayo zamuang wang kholai tuala ran thang walte nam sen nen I han vir zek mayang o
a han ti chuan kholam pan chuan tlangwal te chu an kalta di a khokot chu an thlen meu chuan ni po chu a herliam don ruai to a valu pa chuan khaile sukte pasal thalu khai tu ran che wange khan bo hla han cham ta che a han ti chuan ran che wa chuan khai ole ti in a han ding peu ala ti hian bo hla chu a han cham ta veng maya khothan vil lai shan thang pan nam sen len nan rum zial wal ka chai oke kan than bil nan nam zai sa dinge a han ti chuan silai chu a in lon on maya chu vele kholama tangin bo hla chamin silai nan ron chhon on maya lal nu mel tha po chu a hlim nge mai chung a khuale tuite chan na na thei to chu a thina kara ne na nor chuak tu pasal tharual te ne na po chu lom sak nge tum ranin an bol ha cham thoma chuan alo nui vera chutiang renga zan khua a hlim le lom taka zupui nen bol hla nen an han in chon zan khua tak thaka chuan jingkol lo en tran tira chuan ti hian bol hla chu valu pa chuan aron cham le ta veng maya lal tu la sepa le vok sabuai pui te po chuan chu bol hla chu lo ngai thla thapin ti hian bol hla chu aron cham ta wang mai le rualin e kan thana khan e runtung loi na harak phiet ulo wal rual nam sen lam nan mual hoye a han ti fran kal le ta dal mai chu silai heron puak le durin nula te chu lal nu mel tha than chingi ho chuan ko chu alam panin haileng no wa zu choi farin an kal hala buan mun tlang wal rual te le thingka khotlang wal rual te chuan kho chung an ron dai lu tir chu nula te chuan hlim nui sa chungin chung pasal tha ral sam kuaya milu ron hon te chu ar keziak an han ba na lalnu po nula mel tha ani bok nen chung tlangwal te chuan mu no man tinge mai lalnu chuan ran sewa chu ron pan satin khonge buan hun ran thangwal sukte pasal thalu khai tu nge hi oniang ka chol tuining zu ka tulanga kar keziak ka banang ni tin ran sewa chu zu tui tling thum tak mai chu a han tula ar keziak a han ban chu kutan lo beng dura tlangwal te chuan lalnu than chingi dam reng ro se ti inan aw dura kho chung lam hoi chuan tlangwal ten an nam sen vilikin ti hian mi sang lam hla an ron sa in kol ke mi sang ma ran thang wal ka ku le ka nam sen kalen kan per theu kan thle cher kan sa sok ti inan virta zek mai le lalmual lam panin an in oi mup maya lal tu ala chuan lal nu mual kil tele upamin ten halang tha alo muakin lalu ka alal nu le ran sewa tele an pasal thadang te valu pa te an han chuan kai kim nu chuan lal nu chuan mi pui khap dai nan aban ngo no chek mai mi pui ma a han phar chuan mi pui chuan ngoi duka lal nu chuan khaile zamuang kho mi pui te ta na thale zung ron senga in mangai te kiang po a zan mu ching theilo wal rual te u in chunga zamuang kho mi pui te lom na hi awahan kal kim tak em eng tin nge in chunga hian kan lom thu hi kan soi thiam ta kang le voina in ralulak te lamin roi ro pui takin puartlang takin kan kil za don nia khaile tlang wal te u tuk chuan bar turin trin to u tuk chuan ei khama lalmuala kan ral lam tlang don nia a han ti chuan an trin ta thuai loma chumini hlim le lom tlang taka hei ang reng ala nu wal rual te hlim ni om le thei takang mo ti tur khopa hlim le lom tlang a tu dang khodang ngai bil lova an han man liam tak tu ni na chuan lal pali te chuan zamuang kho chung chu an ron dai lu ta lal sa thiangan maron hruai ngawin a thang chua diar trial khima chuan vakul chang a phenga ngau mai boka tual telal le thingka lal te chu akianga an lal puan ro pui sinin zamuang lal nu som na anga melma te
chak poi ho te ne na in rem na siama sa ui tan to na thu thlung ron bo che tu te chan let na tak nei tur chuan zamuang kho chunga chung lalpali te chu an ron thelu tanga ngau mai le lal in an ron thlena in chung an ron lu meu chuan lal in chung bo ruak chu apui mep nge mai le lal nu mel thakianga a upa te le valu pa te nen in mel riat na an han nei chuan an tlang walte kar konga an kai za ron veng tu te mi som thum tha te nen chuan thlen in an han in sem sanga heti lai hian thran che wale ngur liana kula thang to na te chu zamuang khotlang wal sai chana ho chuan zamuang marlama thing changra tlan sangal rual bein an thang meka thran che wa chuan an malok ngo chu han en wangin ngur liana hna chuan songo sokein kapananga nangni chimle mar zongin khungolai taka korte a in mukhom le tur khuan han wak darang ule tin sukte ho hi khoi hmuna po mu thei an ni awang hian phim kurna tlak cham lo tlan ni te se a han ti ve a an mabak an chan ram tur pan chuan an pen chuak ta sanga ran che wa chuan ngal chang lian tak mai aka pa ngur lian an sakhi chal lian tak mai ka boka thim chian ma chuan kholam panin anin zon ho vele tabek beka khokot chu an han thlen chuan zanri ei lai vel ani a ran chewan ti hian sangal hlado a han cham wanga khian ne ram thabuan nan mo ngowar ha tha le mo walan e ka chai oke rualin e alu rak zut ulo a han ti wang chuan lalnu mel tha chezia lomit mei ruran tu valupa kailian chuan anawa hlado cham thom a riat ruala a cheba tlat mai te chu alo mu mai hau lo lalnu chu luka lera wachuang chuakin a in lampana sangal lian tak mai le sakhi chal lian tak mai ran che waten an ron zona an ron akza za mai a han mu chuan a au chu thela in hre chuak thua in a mui a hum nga thua ya chumi rual chuan in chung lama lalte chu alo theng hilti in hrele in zaksen up chung chuan a kai zaweng reng tu valupa kailiana chu enga tinge min hril lo a han tingota zaksen up chuan in chung lama pan thua ya kailiana chuan lalnu beng bula chuan ka hre thiam chelom ke bakin kanawa ingai vendan hi an hrelem love ma se lalmeu ini na ti kholo zong chuan nunglo hra mangche i moi lo ani chuan i khomi puiten an za hau lovang che a han ti ve chuara ole khati zong kha bung som ni pani na chu alo ni le ta a klipna toy te han siam ngai a oma sukte ho hi aziak tu hian aron zia pol le thina sukte poi ho ti in ma a khan a thu mor tran nan khang ral ho ni na thu mor tran nan khan aron manga sukte ron lam rik ta ka wang khan sukte chu sukte in an om thrana poi ho hi poi hovin an om thran boka chumini wang chuan a thu mor hon na masa ani awang khan sukte ho ti in karon sir ta chara a then lai a chuan a in pol le nok mai theye kalo thengil ve pala ka chiar tlang palte a oma min lo hre thiam ula chiar ma satu tele lo ngai thato ten sukte poi ti le poi ho poi pasal tha an ti lai vela kha an ti ang lo de hlek in karon ti a sukte a karon chuata chara ka soyang khan a mor hong tu a mingkeng ma satu ni wang khan karon mang tangota aziak tu pon min lo hriat thiama ngai thatu te poin min lo hriat thiam kan duwa a chan chu sukte hi a hran pa in an oma sukte nam hi tin poi ho hi a hran pa in an om le a khatiang te kha ni a sukte poi han ti te hi kan mang le mai thina a ti tia han soinan hi chuan adik ve mayang poi muah kan han mu vek tak soina kha ani maya
mai ro chu hetiang anga document ang tak tura zia ka han da tur hi chuan sukte ti le poi ti kha thu munan ni lova a hrana lamanga ya ni tila ya kha lipnan kan soitel le zok du ani sukte chu sukte an ni a poi chu poi an ni a paite chu paite khating zel khan paite poite sukte poite khating lam om kha ani lova trong kam man sual ve mai ani tila ya kha kan ron thual zok ani ngai thak tui vek ule